Park masalama kan hmuangin taki khan mitsuai abyak tlang theilo wangin hmaichan nge a hmuh tumin mitsuai te khua zungtur chuan a chhuak ta a mahse midang dang a zawh kual hnuah pawh mitsuai te khua chu tumon an hriat lo wangin restaurant ah chuan chawlin thil an ei a restaurant neitu ten taki thil ziah chu an hmuh chuan itumari khua anih thu te lo sawin itumari khua lampan chuan an kal ta a mahse itumari khua chu cometin alo ti chhe vek tawh a chung thil ten hmuh chuan taki te chu peidawng takin khua ah chuan letle in Tokyo a letle mai te chu an tum a mahse chumi zan chuan taki chuan thil engemawni hri chhuak tutin kha hmun kha a ti sap a taki chuan kha hmun kha ani nge yang tiin map chu a enzui nghal vat a tichuan taki chu dawhkanah chuan bookin a mu hil a mitsuai aw chuan taki ti a lo kawin min hri tawh lo ami a lo ti a chu vele taki chu a rawn harh chhuak thut a a tukah chuan taki chuan kalna tur ka nei a Tokyo a ka tel lovin lo let rawh u nakinah ka lo let le ang ka lawm e ti a ziakin dawhkanah chuan a hnut chiah a taki chu itumari lampan chuan a kal leh ta a kalna tur a thlen chuan restaurant neitupa khan a ei tur te chu pe in itumari lem a ziah kha nalh a tih thu te chu hrilin a kalsan zui ta a taki chu mitsuai pi te nena an tawngtaina hmun lampan chuan a tlan a kal lai chuan ruah rawn sur buan buanin lung lian tak hnuaia pukah chuan a chawl a eitur te chu eiin a kal lehna tur te chu a en a ban bun chu enin mitsuai pi ina ban bun in herh kual dan leh a tawpa an in tawh khawm leh dan a hrilh te kha a hri chhuak a kalna tur a thlen chuan ral atanga thlirin chawle a awm tak tak hmu mang chauh ani lo tiin a kal a puk chhungah chuan lutin mitsuai pi te nena kochikami shake an dah kha a lo awm a hei hi kan shake dah kha ania tiin a nau leh ama shake dah te kha a en a shake dah zawk chu laiin comet a tlak hma kha ania ani chuan va mitsuai hriat hi kum thum liam ta mi ani tih na nia kan hun hman hi a in ang lo a ti a tichuan an thil dah chu hawngin noah chuan a thli chhuak a misubi hun hi a in herh let thei tak tak ani chuan chance ve khat chiah min pe leh ro tiin noah thlit chhuah kochikami shake chu a in ta a mahseng thil mah thlen lo wang chuan thuhalin a ding a chu vele taki chu tluin puk chungah chuan comet chu a hmu a comet tia phun sapin tui chhung ni awm takah chuan a tla ta a chutia a tlak lai chuan mitsuai pian lai te hmu in mitsuai nun hlui te chu a hmu a mitsuai nu boral lai te chu lo langin apa chuan ka chan thei lo ani tiin a lo in dawm kun tlawk tlawk a api leh apa in hoh lai te chu hmu in apa chuan a chhuah san hlawm a tichuan mitsuai chu lo langin taki nena an taksa an in thleng lai te chu a lo lang a mitsuai chuan api chu a sam tan tirin festival a kaltura in siam lai chu lo lang a taki chuan mitsua ta khan omsu tia lo hrilin comet a tlak hma khan kata tang khan kal son vat rawh tiin a lo au vak a mitsuai in comet a en lai chu lo lang le in taki chuan kal son vat rawh mitsuha tiin a lo au vak vak a tichuan taki chu mitsuai taksa chuan a lo harh chhuak hlul a mitsuai ka ni anadam a ti a ama le ama chu in khua in a tap a anau chuan kawngkhar chu lo hawngin mitsuha inutei khawih le tawh mi tiin a thu sawi pawh chu sawi zo lo chuan phok deuhin taki chu a en a taki chu hnap tawlh vekin a hnute khawih chung chuan kanau tiin a lo tap a yotsuha tih pa chuan anau kwa tum chuan a vavak phei a anau chuan kawngkhar chu lo khar vatin a hloh hmel khawp a anau chuan a pi hnenah chuan mitsuai chu a tawn yang a tel lovin ka kal mai ang tiin a kal a kal pah chuan a tawh tak tak a hlo awm lutuk a ti phei nuah nuah a
taki chuan chanchin thara comet chu zandar serile chan ve vela muthe ani tur thu an puan chu alo ena zan ina ani hun alo ome ti in soya api chuan an hnung lama chang chuan good morning mitsuha atia choldatin mitsuha ni lo ni mo alo ti zum zata taki chuan pi shami ti alo zotin api chuan ai mase tunlai omdan en hian thil mi sha chwa tir lo ti in kanau panlaya mu mangmak teu kaman chin te po min sha chwa tir lom le mase tuna chuan tunun nge ka mu chin po ka she to lo khang experience kha ludro I har chwa chuan khang mu mangte kha anral vek mayang ti in inu le ke ma hian ka tyang deuh kha kan tong ve to alom ati chuan taki chuan khang mu mangte kha miam mizu thilvel wanga thleng ani thengem le lo ti in pi ngai tharo comet hian zan ina ito mari hi ati chedon chuan mi zong hi an thi don alo ti a api chuan makti takin ha alo ti a ti chuan taki chu chuakin manmo takin school lampan chuan atlana ka thi tir theilawang ti in tlan zuya school a thlen chuan a chante chuan makti takin mitsuha isam kha an lo ti a taki chuan oh hei hi mo ama ai khan a chazok alo ti maya ka chui ko chuan nya alo ti a taki chu in siam rem vatin thenghil ro engma kan ti lo chuan zan ina hian mi zong an thivek ton ati chuan a classmate chuan lo enroll thubin ha an lo ti duala a chante pani po chuan ha tin makti takin taki chuan lo ena chuwang chuan kan chet vatangai ati zui zata sayaka chuan dora chuan ei tur lo lei chewin dor ngak tu in tingi skulikal lo tia lo zo chuan in thlashun hmel takhian a khwa hi kan chana nga ya lo tia dor ngak tu chuan makti taka sayaka chu enin ha alo tia ti chuan taki le ka chui ko ti chuan rahman na lo siamin taki chuan o kishi thame a chalut tuk I chaber te si ti in ava chut nai chau sawa ka chui ko chuan hei lo nai su alo ti vata taki chuan engmo izak ve mi hei ti in a ngok zau zawa ka chui ko chu loading hloin du tok ro pasal nei ral poi ni lo kha alo ti hloya sayaka chu lovin khai bor chewin kalo leye ti na valuta ai tur te chu ein sayaka chuan engtinge pumpel dan tur chu in sheta em ti lo zo chuan teki le ka chui ko te chu lewin enin an lo nui vurvura an plante an soi chuan sayaka chuan phok shu hian engmo bom a alo tia ka chui ko chuan kan thil siam na mi water gel explosive kan nei alom alo ti chuan sayaka chuan a ai phok le zwalin broadcast hijack mo ti in alo au chuak hloya ti chuan taki le ka chui ko ti chuan an plan chu lo shilin an khwa an tlang aw na ti chu heka an school atanga mi ti shil sha chu an lo tuma school chu chet na thlen na tur atanga al hatawang chuan heta hian mi puite chu kan shwa khom theyang an lo tia sayaka chuan chu crime dik takani chu alo ti khordar dara taki chuan nangma hian ipuangang lo ti in sayaka chuan tinge alo ti vata ka chui ko chuan broadcast club ai om kha lo ti in ke chu thil po lam khan ya alo tia taki chuan ke mayor galobia ang alo tia ka chui ko buk chuan ti chuan city council chuan mi puite chu akal chha tirang alo ti le a taki chuan afanu kanya araru kan ni the ememang alo ti ve boka chutia ro man na shang an siam nu chuan taki chu mayor mutur chuan avakal ta a mayor ne na thil thleng tur a soi chuan mayor chuan engthil nge moi soile alo tia taki chuan khuchung mi zong hi zanani ma kan chwa tir ve ka ngai chuti lo chu ti in a soi zo ma chuan mayor chuan ngoi mak ro alo tia thwalin comet chu in chen shangin khuchunga atla do na mo engtinge chu tiang thu le lo ti chu I soi the zok iti tak tak ani chuan
idam lo ti na ni mai lo ti in heng at na te hi me zu wang kha anianga lo ti ya khopuya damdo ina shwai tur che in mi ka lo ti rang doctor ten in fiat no che itu soi hi ka oi chawang lo ti in phone chuan mi chu call atum ta a chu vele taki chu vocal hnai so chutin nang phiang sen hi ti in anek ta ya chuan a chama in she chok tu tin a cham na chu a thla a mayor hi mi chu hai pa kan ti to kha apa chuan mi chu ha ni lo tunge ni alo ti ya taki chuan makti takin a ena ti chuan sin chu lawin thlakin khomi pui te chu festival mang tur chuan an lawin bot sei ve meka taki chu peidon mel taka konga kalai chuan naupang thin kat school bang an chen te nena lawin thla chu mu in naupang ho chuan zana festival a kan mudon nya tin an lawin thla ve liam liama takin chu mu chuan naupang kalai chu potingin inkal tur ani lo khwa hi chwasan ru I chan te pawh kha shil ro alo ti ya naupang chuan taki chelna chu thing thlain engthil nge moi soili alo ti ya ya chu ha chuan an hnung lama chang chuan lawa awin mi chu ha engthil nge ti alo ti ya taki chuan mi chu hai thu soi hi in zom zok ngem ka thiam lo veka mi alo ti ya ya chu ha kapinen khwa hi chwasan ber ro chu ti lo chu in thimayang alo ti zom zata ya chu ha chuan makti mel takin a ena engi moi soile nimina la Tokyo ikal thuta I chunga hian engthil nge thleng ati chuan Tokyo a mo alo ti sapa a chan te kha localin mi chu ha chu an lo awa an bul an lo thlen chuan enge putar anin chuan in chan chin tian lo zo chuan taki chuan chang lawin thil ngai to vung vunga ka chui ko chuan anau chu enin engthil nge thleng ati chuan anau chuan ka shelo ti na lu chu alo thingmat mata chu vele taki chuan thil she chok tu tin an ma tlang chu aina takha ni omem ati sapa a chan te chuan ta son thil omami ti an lo zo chuan an zo na po chu chang lawin isai kal hi kala manglok ti in ka chui ko chu anam sona atlan zuya ka chui ko an plan kha engtin nge alo ti chuan plan ang khan loin ring ru atia atlan zuya ti chuan puk chunga taki lo mureng kha lo langin mi chuai chu taki taksa chang chuan alo har chok ve hlula taki ka ni le ta ti in a chok zuya taki hi enge ti le ti pa chuan akala amaluka an khwa tuina alo chim vek chu ba mu zu in khwa kha bo vek ate sapa ti chuan festival manjana thil thing kha a che chuaka ka ti lai khan ka thi mi ti in le chuan a thun noka